vawiin hi January ni somni le pathum ania hmasa Ningani Hranghlunchhungi Indigenous Women's Forum of Northeast India Assembly Shillong ani chu vawiin khan zawhfel ani Indigenous Women's Forum of Northeast India Assembly hian Lawngtlai hmunpui neih Lai Women Association aiawhin L.W.A General Headquarters Senior Vice President P Hranghlunchhungi General Secretary P Vankungpuii Joint Secretary P.B. Lalnunsiami le P.T. Biakmami Executive Member te antela Assembly nei chung hian nam fual zo ka hmeichhia te dawmkan an nih theinan te an dikna chan vo an hmuh theihna tura thil pawimawh hrang hrang te an zir hoa hmalakna tur hrang hrang relin hruaitute an thlang bawk Indigenous Women's Forum of Northeast India hian India marchak state pasari atangin palai an tel theia Assembly hi kum thum dana nei thin ania kum sang ni somni parukhi an pol kum somni pangatlin silver jubilee kum ania in to khom na chu Nagalena emo Tripura emo nei ni se tin an rel